film chan tira chuan tiani chu lo langin designing company chunga chuan midang te ang bukin alo ding ran to a nadil tuma kalve chu ani ma se veng tu te hawina thil ti dan tur le an kai hroi dan tur mak pui puyan soi chuan ama chu a thong le a an company a lu tu reng reng ten rong sen kai noi thil shim ken lu le in bel an phalau bur mai ani ti ani chu a thil lo design to ang chia lem ziak a mu chuan a thong le a chu po company a thok an designing section a an manager ming alo chuang kal wang ani rang takin ti ani chu an manager beturin atlan lut ngala ma se manager chuanin an hria chho mai alwa wangin ti ani chu security haute hena chuan la chuak turin thu apita ngala chutia an pe chwa tak sia chuan ti ani chuan ti dan dang langai tu in company manager chu pona lo nga mai chu thata zoka sia in company kota chuan lo chang rana company a an manager chu kardum na taka tang hian lo chuaka chuti lai tak chuan ti ani chuan lo aw boy ngalin an company chuan akut chuak ve chun an ruk sak thu chuan apu ta a manager po chuan ti ani chu a ni tura ngain engwaka chuan angai lova akal lai chuan ti ani chuan appendant sen chuan manager chu avom popa manager po chu ni khoshelavin leya chuan atlu soparang hle ma se avoma wanga tlu lo ni lovin thil sen shim a mu wang zoka ni khwa shelawa omta zok chu ania reilo te hnuwa chuan ron pa ngai le ngal maiin a hna thok te hena chuan a chak lo na te chu ashila atu ka chuan tiani chu designing company lama khan vakal le in laya office lama chuna kal le ngala amilem zi ang design kor ngei chu fe in chu ata ani zia phaulan atuma chutia rong lar tak mai an manager laya na mu chuan laya chaklo na chu ron lang le in atlule tariai reya tiani po chuan azuk bo thave bok laya chuan tiani kutwan pa chung chuanin rong sen lar chu an ena ma se chuti chung jong chuan ni khuwa alo shitoa a ma ang khan lu hein atluta tat to lo mai ani laya chuan tiani na asoi a design chung chang chu abenga ronga athun saklawa alaka thilin thup chu shiat achak zokani atuk lama chuan lai chuan tiani design chung chang thodik chu a hre chuaka an designing team a manager Kevin a chuan tiani kut chuak chu alo ruksak nge hi alo nia chu wanga company atanga lo no chuak nge ani po chu aring thiam ngal mai ani anhuwa chuan an company shareholder zingami pakhat chuan designer ho zong te ta na in hu khomna khun tur a om don thu chu asoya chu an party na hmun tura chuan designer lar le ming thang tak liwa po chu akal ve don thu asoi bokani ani chuan an company chu thodun asiam pui don thule Kevin a chaklo nuwa po an company ne na tho hauna nei ala du zel thu te chu asoi boka ma se lai assistant chuan party na hmuna chuan lai chu akal thei arin lau thu chu asoya a chan po a hmun ma vel an cheina tur eng te chu rong sen le lar lampang deuh vek ani don thu te chu a shilani chuta tak chuan lai chuan ti dan tur kong ngai tu chuakin ti ani chu amit tha chuna lang ngala a chan po a ma a khoi lai khan rong sen kha a mu thei mia wani laia chuan ti ani chu in biak na nei puin office chunga chuan akawa ta chuan team na nei mi alo chuan party na hmuna kalpuya du thule kut in vuan renga party na hmuna ompui tur chuan atia chumi aya chuan a design an company a thokve Kevinan alo ruk sakawanga boy pui tur le ti tur omang zong te a boy pui vek don thu po asoi bokani chu wangin tiani chu party na hmuna arwal kalve ngei tur chuan atia ma se tiani chuanin laya chu enwangin asom na chu alo nar saka a chuak zui ngal mak bok ma se lai chuan ti dan dang ngai tu ale in tiani chu poisa tam tham tak pe ka asom lia ma se chu po chu tiani chuan alo nar thau mai chuwa chapa company an manager lai chu alo pe chuak titia ti dan ngang asia to lo wangin lai chuan tiani nera chuan party na hmuna designer lar le mingthang tak mai lowel po aum ve don thu chu a hril tatopa chu mi chu tiani mingai san em mai alo lan zui hlava chu tiang ani ta ka chuan tiani chuan laia som na po chu alo yes ta nge ani party na hmun chu lo langin lai le tiani te chu in kai real hian an lut duna ma se lai chuan rong sen a mu thut chuan a team de uzar maya ma se a chan that taka wang po aniang chu ni khoshelo ta patluk chu anei ta lo hlavani
lai chuan designer pakhat lu chu muin an company zam ngei tur chuan in biak na anei puya ma se mani to ka inda sang le iluling takmi lu chuan alo nar thungani anhuwa chuan manager lai chu nula tam tak hian lo borin a buai tran to hleya a chan po akianga tiani a khoi pha ka aum to lo wangani ni khuwa shelawa atludon trep tia chuan tiani kharon kalwatin lai atlutur chu aron dom man lawa lai po chuan chauhmel tak hian tiani mel chu a enveran mai party te azo fel nuwa chuan tiani chu contract paper lai chuan apea ma se tiani chu athin rim le tatlat a chan chu lai chuan ama tiani chu assistant anga a man don wangani tiani dudan taka chuan assistant lam ni lavin designer na ape galo bai sei sa wangania lungoi lo tak chung chuan tiani chu company lama chuna kal le ta a manager maya chuan contract paper chu a the phaya amma chu designer ni thule assistant ang mai mai khun man adu lo thu chu suin lai office chung chu a chua san zui ngalani ma se lai chu beidon mai atum haulawa tiani chu assistant ani ngei the na na zui zela tiani po chu company tam tak ten ana dil na chu an lo no sakzel boxi nen a boy ril ve to hle mai chu hun chu lai chuan rem changa mangin tiani chu awa belia assistant a tang tur chuan a som non le tiani chuan company dang dang tena ama an hol thin na chan chu ama lai awang vekani chu aring ta a company lian taka an manager ve lai chu a beng sia mai atar mi dum vo lai po thau pha in car sen aron tlan zui bok nen lai chu konga chuna tlo sop le ta noi maya tiani chuan man mo takin lai chu damdoi in lama chuna hruai lut ngala chuta chuan lai chunga thudik tak chu a hre chuak ta an hnuai thok tena an pu chan chin an lo soi thom chu a hre fu a tiani chuan sual choin noi sen sen lar em mai in noi chung chuan lai chu awa mulia laya ni khoshelawa aw ma chia chuan abana chuna zukwana chumi pa chuan laya hena engkim ka shevek to tina soibok tiani chuan laya assistant ni chu atum tangengi a lai chuan design department lama thokpa turin inrem na siam puibok ti chuan tiani chu company a chuan thokve tran ta a nikhat chu a journalist chian pakhat chuan interview na nei pui tur hiana soma tiani chuan alo rem ti ve mai bok office hunga an omlai chuan nula pakhat nen hian an suboi pala chuta a file chu thlau palin nula chuan laya ta tur le kha tianin azia sak chu a hmufu hlau maya chu riru in puan chuan a thulam pang ani ngei chu nula chuan aringa nula chuan in atong thei choin a thu hriat chian lo chu a soidar ta vak mai chumi awang chuan laya chu nula tam takin an bor lui thina ma se ani ero chuan engatan ma ngai lo thung tiani chu lai kar chunga chuan lu join thilpoi mo tak soipui tur anei thu chu asila ma se lai chuan tiani chu rang tak hian angai nat le du zong ani lo thu chu alo shil ngal tiani po chuan lai chu engatan ma ati big lo thule interview nei dun pui mai chawadu thu chu asila ama ero chu lai chuan tiani ngen na chu alo hnol sak ta mak mai atu ka chuan lai chuan magazine pakhata luisa thalagan lo da chua chu a hmuwa an mani na thok tu te po chuan mail tha an ti in an lo fa khlom khop mai chumi awang chuan interview nei po chu lai chuan adu ve ta mai boka interviewer nena chuan magazine koma athalak chutar chuak ve turin ati bokani sin dang lo lang le in lai chu an tet laya an kom thin pakhat ama du rutu em mai hian alo tlo hlol maya kudruwa ka kaltop aya ti in lemziak moi tak chu laya nena chuan ape bok ma se lai chuan lemziak ka chuan rong sen a chei alo ompal ta kang ti in tiani chu a in lamakal turin a kau ngal wata laya ina chuan tiani chu vakal le ngal mai bokin banga chuan lemziak chu atar chhuwa saka atar zau chuk atum chu leilo na tang chuan ta sual trepin laya chuan alo dom han lova ti pal thil thua liaw tiani chuan laya chala chuan zuk chuk zeu bok tiani chu zam chhle in azak lutuk bok nen chuna hongal wanga ma se abek khai chu alo thei ngil pal hlau mai laya chuan pek le tumin azui ngala konga chuan tangwal pakhatin rose parcel moi tak akeng lai chu a hmufua ma se a ma ang khan atluto haulo rei deuh a en po chuan engtin ma om to lawani ti chu ama le ama chuan a in chia makpo atingang mai
atuk lama doctor nena a in entir chuan doctor pa chuan adam lo na chu tuna chuan adam to a ngaya o le vek to thu chu alo shila a chan om tur han ngei to vel nu chuan tiani phone awang kha ani aring ta a ma se chu thil ero chu tiani nena chuan a soidu lo a chan po a kianga lom tura adu ri wangani ma sen ni khat chu tiani chuan rong sen a mu pon laia chu atlu to lawani ti chu alo man thiam thuaya a chan a zo chuan lai chuan tiani hne na chuan adam lo to lo thu chu ashila chu vele tiani chu hlim em mai hian zuang tor maya a chan po laia chuan apuina amamo to don lo nia a hriat wang ani meeting na hmuna chuan Kevin a chuan designer la le mingthang tak pakhat designer ruk thu chu an soi chuaka company lam chuan anta ani ngei ti chena tur chu an nei ta lai chuan chu designer chena hmun chu a hre chuak thei dona arwal chuan tiani chu akiang a hruai ve bok ma se chu designer chuan an ni chu alo hmudu reng lo maya tiani chuan ngai dan nein chu designer in kota chuan puan in akaya puan in khata an ria don chuan an pani po anin po zwal ngei lai po chuan a ring ani atuk zinga chuan designer chu lo in lanin tu dang alo ni lo designer Louis angei kha alo ni reng maya amma ani ti asha chua chuan laia chuan makati hle tiani chuan lu chu min ngei tumin in biak na anei puita a an hole lama chuan an chuan tractor chu a cheta hlau mai lo thei lavin chulai hmuna in pakhat lo oma chuan zan an ria chu alo ngai pha ta a tun din hmuna chuan laia po hian tiani hi alo mangai to nge ni ti chu a hre chuak to ani company a an le to nu chuan laia nung chang chu adang so ta khop maya tiani ne na anin thut nai lai phei chuan azamin a lai chle thin chuti rol ero chuan tiani laka aril ruput mangte chu lan chhuwa tir tum ve reng boka anun dan makthar te thutawang chuan tiani po chuan angai na a shewak to lawani laia chuan assistant pakhat nena chuan ti dan turkong manga thuron ala a ani chuan ruideu anga oma aril ruput mangte chu tiani hnena soi chuak top turin atia chuta anruak mana ang chuan barista pakhat chu tiani an biak tira laia chu arui hle thu hi an shil tir ta ni tiani chu man mo em mai hian bar lam chu apan ding ngala rui taka lo om laia chu ko phaina ho pui ngal laia in laman thlen nu chuan laia chuan an te na thil soidu anei thu hi ashila adu apianga ti sakdon thu in tiani chu atiam bok ti chuan tiani chuan a hna tur an tuk sakte ti tlem deuh turin le chol tlem azong pe ve tur hian adil daya angai tu na te soi chuak lem lo chuan hun chu aral ve zela ni khat chu tiani le laia te chu in hnai chil tak mai hian om dunin tiani chuan laia chu zo terim namati thu hi ashila chu thu chuan laia thin chu ati phudup dup mai chuti lain lu kha khwa chuan aron kala tiani hnena chuan thil pe khi aron hlana tiani sama akhoi ma che chuan laia kha ron kalin tiani chu aron hruai son ta mak mai tiani hnena chuan zoilo takin kha mishing lu kha ni samte chu sak atum ni kha ativin hlura atum lo deuh main tiani bianga chuna khoi sak pal chu thil chuan tiani lungphu chu ti rang hle in zam tak chuna kalson ta deya assistant chuan an ruak mana nung ber tur chu asoi le a tiani thik tura mei chadang biak san ani laia chuan tiani omna hmun chu shema supportin a omna hmuna kala mei chadang in mu pui chu atuma ma sela ama zok chuan thik tur a hmuta tlat mai tiani le luate lo om dun chu a hmua engma po soi theilavin tiani te thutna lama chuna vakal ngal tiani chu hroison le mai atuma ma se tiani chuan ama laia le nula dang anom duna mu thu lo soi ngalin thinrim tak chuan ama tiani zok chu a chuak deya chuta tiani chu laia chuan va zui ngalin alaka aril ruput mang engkim chu abawa pang lovin ashil ta veka ma se tiani chuan ring lovin nichin lok po amidang ne na mudun thu chu alo soi le a chu lai chuan soi fe in nula dang a thut puina chan chu an ruak mana zinga mi ani thule a thik nan mai mai ti an ni thu chu ashila ma se tiani chu ala thinrim zual so mai thinrum thur chungin lai chu akal san ta maka atuka chuan laia chuan tiani hnena chuan amma ahmangai na chu ader ani lo ziale a thinlung chungril ber atanga chuak ani thu chu asoinon le a chu thu chuan tiani po ati hlim ngang mai ti chuan official takin an pani chuan anin ngai zong chhauta a
sin danga chuan tian ni le lai te chu tuipui kama hian lo leng dunin hun nuam takan mang duna ma se som lo mi khwal chu lo langin ani chuan marks avwa tlata chu pa chuan bet mangin laya luwa chunaron vota sia mai alua na taka anwok na awang chuan lai chu athi achuak na sa hlea chuta tak chuan a hma thil thleng to sual an to lai chu angai to chuak lol mai ano pan lai mi dei to chu lo ni in an che chol na hmuna chuan apa po in anun na alo chan to hi alo ni a ambulance te anron kalma hian tiani chu lo langin ka chunga no panglo omve chala chuan a trap khem nan aron chuk zewa chu tak chu tianin laya chala a fo a anat nate adam makna chan kha ani thei mai ome damdo in lama laya halo har chwale nu chuan tiani chu ahma car accident an to tuma ama achala halo fop tu mai cheno pangkha ani le ni lo azota tiani chuan lo chang thuai no pang pakhat chunga chu tiang thil alo ti to ngei thu chu ashilani laya chuan chu tianga ano pang laya mei chia aton bok atong le thei chu alom em maya nikhat chu laya chuanin an company shareholder lian ve tak pakhat chu ahmuwa chu pa chu Kevin ane na in nai tak po anni ahma a laya luwa lo watu po kha tu dang niawin Kevin a alo ni reng maya chu tiang thu te chu laya chuan shareholder nela chu na shil ta veka am awang te chuan an company in boina na men lo an tok to bok helo ni atopa chuan boina zong te lo ra in laya le tiani te chu fanamal tuan choi dun turin tiam tlate anti dun ve ta a